Awle hei tunah hian lo kan hal dawn a mei kawng kan phiat mek a ni chhaka khi pura wan phiat chho mek a ti hian lo kha ram danga kan kai loh nan kan phiat a ni a tuna phiahna hmanrua hi a halna tur a ni nghal a a lai vel chu chuti taka a kan kai a hlauhawm loh avangin phiat uluk lutuk hran pah lo a la thleng lo deuh hei a phiahna lai tak chu. Maw tlem chuanin helai vel hi chu kan kai a hlawm mai thei hnah thel reuh a tam ve deuh tlat mahse saw ti lai kawr ruam velah khan a thi tho ang kan phiahna hi a hla ang reng a hei chu khu halna tur hmanrua a ni. Tah hian tian hei ni mila phiat sil sel tawh a a phiahna hmun tak tak an la thleng lo a. A vah a vah chap tak hi chu heta tanga la deuh hlek ah sawn a awm a lang thei lo a hei heta tang hian kan dep phei dawn a mi a tia umm. Ro an rel mek a ni. Patling pahnihin ro an rel a. Dep tan dawn a ni. Khaw var tui in keng lo ni. Hal tunah hian meichher a chhi dawn a meichher a siam a halna tur te hian dep chho tan dawn a lo hal hetiang hi lo hal dan chu a ni. Ti hianin lo kha kan han hal a lu lam deuh atang tunah hian kan han hal kual phawt dawn a a mawng tawlh zawng nge te an ti a ni hian a rawn dep chho zel a. Tunah hian chhuah palh hlauh chuan a chhak hi ngawpui a ni a umm an dep chho zel a. Lo taka chu heta tanga hla deuh hlekah sawn a awm a tunah hian hla deuh hlek atang a kan kai ram danga kan kai loh nan ti hian kan hal khalh a ni hal phei zel a ti hian dep zel a pu ro an lo hal tiang hian lo an hal thin a ni hla deuh hlek atang tikhanin mei kawng an phiat a an hal kual khalh vek a a chhan chu vah chapa kha kan hmasak chuanin a na lutuk a ah mei kawng phiah te pawh khanin awmzia neih loh phah thin a ni lo hal lo hal expert a nia hlauthawng lo khawp mai amaherawh chu umm hmu hmu a hmu thang lo tan chuan hlauhthawn awm tan khawp mai dep chak vak su tih nih chu pu ro dep chak vak su tih nih chu a aw helai atang hian tian kan nghak phei dawn mi aw. Heti chin hi tian an an dep a eh hei helai hi chu nimin lamah tlem tlem hal khalh tawh a saw ti laiah sawn a ni a a lo taka hi a vah chap taka hi a la lang mai thei lo maw a khu khu ti lai khu lang deuh tawh khu a. Ti hian a alh phei zel ang a lo a luh dawn vah chap a luh dawn a vah chap kha kan hal dawn a ni. Alh duh khawp mai ti hianin a alh tha zel ang a mei kawng sial ang kha a ni tawh mai a tiraw tihian helai thla hi chu hlam hnih vel a alh thlak tawh chuan a hlauhawm tawh loh tur a ngaih a ni a a kai dawn tawh lo a helai velah hi chu chu tihian a intah tawl te te khanin kan dep tawh mai dawn a ni hei. I thlang lamah khanin hmun hnih velah dep la ti a hei he ti lai velah hi chu alh vung tan khawp mai amaherawh chu vah chap hi sawi ang khan a hla a ni saw ti lai a piah deuh saw a ni a tichuan Thlang lam atang rawn hal khalh bawk ang a tihian kan nghak vang vang dawn a ni chu chu lo hal dan a ni a ram kan kha a hlauhawm loh bawk a ni hetia hlam hnih vel a tawlh thlak duai tawh chuanin hengtiang lai atang chuan mei chhuah palh kha a hlauhawm loh. Tawh dawn tihna a ni e. Tihian chhak lam zawnga tia thlang lam atanga thlin a rawn beng avang khanin chhak lam atang hian ten kan hal phei zel ang a. A chhan chu khu lam atanga kan hal chuan a lo mawng lam atang kan hal chuan thli khan a beng chho chak lutuk dawn a helai vel hi lo lu lampang kha kan veng hleh dawn lo a ni. Tihian kan han nghak vang vang dawn a ni. Hei nachina kan hal kha a ni a tian hlam thum vel zet ti hian a kang thla ta khu. Ti hi chuanin helai tanga mei chhuah kha chu a hlauhawm ta loh deuh tihna a ni. Ih thli avanga eng nge aniang thing ro sava bu thlawk tih ang chi vel te kha a awm a nih loh chuan hlauhawm ta loh deuh hlek a. Hei helai atang hian kan dep leh tan dawn a ni. Pu Roa a inbuatsaih mek a. Kan dep phei ange. Hei Pu Ramliana'n kan dep phei ange a ti a ni. A sangha man kha tunah chuanin a tang ta lo a niang hei sangha man tawh lovin ru tawh lovin tih hian eh lo halin a kal ta a ni Ramliana leh Marava te. A ngai lo meichher kha a ngai lo han hui vur deuh la maw alh hluah mai ni. Kha lo veng rawh awl ruai. Eo i lai ta reuh a nei tha ve. Khawi mi nge a khawi mi nge a tikhuan hal kerh kerh a lai en lo khan meichher khan tih loh hian dep zawng zawng khan a tui thun chawp zel thei mi aw he he tilai hian puma ro an a hal leh a mek a na aw dep zel a eh umm Tichuan hei pawh hi thui tak kha hlam thum vel tal kha a chhuk thlak hnuah kan hal phei leh zel dawn a ni. Hei he ti laiah hianin Puraman aw ani hianin hmeichhe a hmang duh tlat lo. Hei he lampang hi chu kan a hlauhawm tawh lo a ni tihian hlam li hlam hnih hlam thum hlam li dawrin a chhuk thla tawh a. Thei hetah Pu Marawan hal alh ta hluah hluah mai he khai ti hian dep phei zel a lo lu ti hian kan la thleng lo va an hal khalh thui nasa hle a ni aw helai hian hei thing ro hi a awm a hei hi a zawh vak ang tih kha a hlauhawm ve khawp mai a a alh mek a ni tichuan. Dep phei zel a Pu Roan lo hal. A ve dan chu tawk an zai ngai deuh lo chuan helai te hi an chhuah palh chuan maw chu ti hlauh. Marawh chu hei mei kawng hi phiat zau khawp mai a. An phiat zau lutuk. Fit sawm chu tling mai ang. Sawm pahnih chu kan phiat hrim hrim. Sawm panga chu tling ang hle lai chuan then lai chuan then lai chuan sawm panga then lai chuan fit sawm chu ni hrim hrim a maw. Sawm vel chu tling ang a zau em mai kha. Ekhai kan mei kawng phiat zau alawm. Helai pawh lo alh ta tang tang mai. A rawn pe tho lam ania maw. Hei ti hianin Thlang lam atanga hal chi nih loh zia kha chu ti hian a hriat a, thliin tunah rawn beng ringawt ah pawh hianin rawn vuk hliau chho thui khawp mai a, chuvang chuan a lo lu lam atang tikhan lo vau den den a kha mei kawng kha an phiah khalh thin a ni. Thlang lam tang tang chuan ni sela tuna mi pawh hian khitah fit sawm dawn dawn chu hliau dawn hrim hrim tihna a ni. Thliin a rawn pek vung dan a zurin tunah pawh hianin alh hi khu halna atanga lam khat vela atanga alh khan heti lai eng nge ni mei kawng zat ve hi chu rawn hliau ringawt mai a ni chuan chuan thli kha rawn insiam ve zel bawk si a hei helai mi pawh alh mek a kut a luih luih mai hei. Meichher hmang ve hrim hrim rawh. Awle a chung lam atang hei a a khuin mi rawn ur nasa khawp mai a saw sawtah sawn dep phei zel tawh a ni mei kawng sial ah khan kal pawh huphurh awm tawh tak a ni hei a khai khu tak a ni tichuan Puma ro khan a dep phei zel a lo lu lamah sawn Helai pawh khu nichina kan hal lehna kha a ni a hei lam hnih dawnin mei pawh chhuk thla leh tan tawh a tihian a hnahthel mei kawng phiah avanga mei kawng phiahna hnahthel vum a kha a alh zawh chuanin a rem chu a ni deuh mai a chuvang chuan thlang lam atang pawh rawn alh chho tawh sela hlauhawm tawh loh tur a ngaih a ni. Tiang thấy trên đằng đó à khả khá quá khủng à mó lâm hey lâm thì ăn vel cho nó tổn thao tội Maw? Engtin mai tih? Thi dawn a mahse a la al tha ang reng khawp mai. Mahse al vung tur zualpui kha chu a zo tawh. A khu lutuk aw rawh. Ta khu ve. Aw hei khu. He ti laiah puma ro pawh thingkung atanga veng a boruak boruak hip tur a awm lo mai dawn lo. Aw hei helai khi hei khu khu lai a thlang khu Ahh aidu chhe thlang khu vah chak kha a ni ta a ni a ngai lo hei helai hi te kan hal phei leh chuan chuan tilai hi a tluan phei leh chuanin la awm tawh lo tura ngai la saw te la kan hal kual chhuak ang tikhuan mawng lam atang kan dep chho dawn a ni. Um hei rawn dep phei leh zel a sawi ang khan khu khu ti lai khu vah chap chu ni ta a ni thlang khu vah chap chu ni tawh a turah hian a lu lam kan kai tan tihna a ni kha pu maro i mawng a hliau dawn ah vah chap chu thlang khu vah chap a ni a an hmu thiam tawh tur a ngai ang. Tunah hianin lo lu lamah te hian a dep phei a helai hi hlam thum vel bawr ti leh ang a kan thlak hma chu kan veng leh hrih dawn a ni mai chhuah palh kha hlauhawm ve a a chhak khi. Lungrang ngaw kha ni chho tawh mai si a, reserve kha kan chhuah palh kha hlawm em em mai a ni. Amaherawhchu hetia han tih chuan hei phiat zau a mei kawng hi ih hlam hnih hlam thum vel a kan thlak leh chuan thlang lam atang pawh khuan rawn dep chho ta ila vah chap khu hlauhawm lutuk tawh lo tura turah kan ngai a ni. Kang tha leh ta duai duai mai. Sa em ai. Ah tihian ah thui lutuk lo kan han deh khalh leh hnu khan kan han nghak leh vang vang dawn a chhan chu mei khan aw aw a kang kai em tih kha ven zel a ngai a ni a nih loh chuan saw a kar velah saw chuan luh peih chi ni tawh lova mei khu in a rawn ur nasa tawh lutuk a tia va tlan zuai zuai a va Eng nge ni va vuak hlum theih a nih loh kha chuanin thui deuh deuh kha deh lawk chi kha a ni lutuk lo deuh a ni. Umm khu vah chap a vah chap chu thlang khu ni mai a umm alh duh chi hle a nia. Saw laiah sawn pakhatin a rawn veng phei bawk ang a saw saw ta saw la awm saw umm saw ta saw saw veng chiu a keinin helam atang chuan kan veng pah bawk a ah uluk khawp mai mai kan chhuah palh hi kan hlau em em a ni saw halna atangin a then saw chu lam thum dawnah a alh thla leh tawh a mi hlam hnih chuang zet chu a ni tawh a ni tian khu khu a alh thui thui hnuah umm sawi leh ang ah a alh kai ram dang a alh kai emaw mei chhuah a hlauhawm tawh loh chinah khanin kan hal phei leh dawn a ni hei heti lai hian lo lu ni tawh a hei hi. Nia alh vung viau chuan helai chho hi a awm thei dawn ni hi. Umm tihian mei mei kawng hi zau taka sial tawh mah ni sela fimkhur thu hla ah ti hianin an han ti tha leh a fimkhur hi ngai a ni lo hal chuan. A thlang khu vah chap kha a ni tawh a. He chu lamah hianin hal mek a ni tawh a. Thangtha thui tawh khawp mai. Hlauhthawn thil thu a fimkhur thu hla ah hal thlak hmaiin han ti leh a ni hi. Tihian a alh hung zual lutuk inah mei kawng phiah dan chin chung lam hi a han hliau ang tih hlauhthawn thu hlah khanin tihian changel hi an vawm lut zauh zauh a hei hianin mei alh kha a vung lutuk tur kha a ti nep ve a ni tihian thui lo te te hi kan dep a. Kan nghak zel a a chhuak lo ta maw tih ah te hian kan phei leh thin a hei vah chap kha a ni ta a ni a duh dawn nasa mai si a ro tawh ropui mai a tihian helai vel hi hmun hi a awih chhoh deuh vek avang hianin thli hi a rawn beng na riau mai a chuvangin hei tian changel hi phah phei zur mai a ni changel sah nawi kung sah nawi kha hei khu khu vah chap chu ni ta a ni saw lamah sawn a la awm a tisawn saw tin a tira kan halna lam kha saw lampang saw a ni a tisawn saw lampang kha chu a mawng lam atang pawh hian depin rawn hliau chho mahse la hlauhawm tawh lo tur a ngaih a ni. Helai hi alu hi kan han ti phei zel ang a sawtah sawn sawn vauah sawn mei lam sial vek a ni a sawmi zai zai zelah sawn kan han dep thlak a tihian kan hal kual dawn a ni ah a chhung alh te hi a turu dawn a ni. Bung duh khawp mai a changel kung ro a kang a ni. Tihian mei al hian vah chap a thleng thla lo va deuh a na. He tilai mei kawng sialah saw chuanin kal peih chi pawh a ni tawh lo ni thawchham a awm a awl mai dawn saw khu luih luih mai a tlan phei pawh a huphurh awm khawp mai dawn a ni khutah mawng lam atang khuan kan dep chho leh bawk ang a tinkhan fimkhur takin mei tih chhuah hlau takin lo hi kan hal dawn a ni. A lu lampang hi atia kan han tih zawh tawh chuan sawi tawng khan a mawng lam atanga hal pawh kha a hlauhawm loh deuh a hlauhawm loh deuh hlek dawn a ni. Ah khi ti lai khi kan hal kualna kha a ni a tunah hianin hei chap a ni a hei hi ah. He lampang hi lang thei a a mawng lam atang hian kan hal chho tan tawh dawn a khi lai khian an rawn la ti thla mek a ti hianin khi chung lama kan hal kha rawn tawlh thla zel a ti hianin chap a rawn lut tep a ni. Tunah hian a mawng lam atanga dep dawn tan ta a ni tih hian khulai khu heti lai a thlang deuhah khuanin mei kawng tha taka sial vek tho a ni a. À, tại dep zel dawn a ni um tihianin kan dep thla kual anga kan dep thla kual ni lo in an dep kual thla anga tawng hi har khawp mai e khai mizo tawng hi har a ni tikhan hmun dep zel a hei heng tiang lai hi chu oil palm te a awm a a rawh chu kit vek tawh a ni eh hal zel ang a ti a ni hei chu alh ta hum hum mai khing lai khi kan deh kual chhuah vek tawh avangin hlauhawm em em awm turah kan ngai lo a ni lo hlauhawm palh hlauh a nih chuan pawi hle dawn a ni mei chhuah kha kan hlau si a a rawn dep thla zel a kei pawh ka kal chak deuh loh chuan mei khur hi a hreawm khawp mai a chhawk thei mang loh aw alh vuk hle dawn a ni khi khi pawh khi chapa rawn lut tan der a ni ti hian ah dep thla zel a ti hian ti hei hi lo mawng lampang kha a ni tawh a aw lo mawng lam a ni tawh a. Dep zel a. A chap kang lai thlalak kha ka duh si a tihian lai hi umm a chhunga han luh ngawt chi lah chu va ni bik suh. Ih tilai chu rawn alh thla duai duai tawh mai a duh aiin umm a mawng lampang hi kan thleng thla har deuh a ni a chhuk kan hi chuanin mangkhawh tur hi tam thin a a kang na thin lo va a mawng lam atanga hliau hliau chho a a an vuk chho hi a kang na duh em em a chuvang chuan an thahlel em em thin a amaherawhchu duh aiin khi rawn tawlh thla tui thui hman tlat mai. A pawi em em lo tur a i ngai ang. Dawt tha zel a ni. Ti hian a mawng lam atang rawn dep chho dawn a kei chu. Tunah hianin lo chang mai teh ang heti lai lo ah hi chuanin a chhung kang a hmuh hleih theih dawn tlat loh mai aw a thim deuh hian a mei ala te pawh kha a lang chiang deuh e. A alh hluah hluah mai a chuti lai hei heti lai hianin Aiduhung lo awm tlat mai. Aidu hi kan zawng leh pah nghal chhin teh ang he remchanna hei lo du thluah mai. Hei Aidu lo du thluah mai a mal nghauh nghauh ange. He a va hlawk thlak ve lo hal bawk Aidu khawrh bawk umm. Tihian an mal thin a ni Aidu hi. A nghauh nghauh ila. Chu hari hum hum tawh mai chhak lamah chuan. Aw han duh tawk phawt teh ang. Umm chu hrang lamah tang mawng lam atang rawn alh chho ta duai duai mai eh a chung lampang khi chu sawi tawh ang khan hlawm lutuk loh tur a ngai ila khi lut chho ngam dawr der tawh bik lova keipawh alh duai duai mai an alh duai duai teh kha. A kam nat loh kha hlawm si a ve tho a na. Chuvang chuan a mawng lampang atanga deh chak pawh kha pawimawh tak a ni tawh a ni. Hei helai hi ka veng a keiin lai Aidu hmun leh ahh changel hnah ro vel hianin leh lampang hi a man kai mai ang tih kha hlawm si a. Chuvang chuan kan han veng a ni a. Thingpu lai khawn khu changel kungin an lo veng bawk a he alh duai duai ta mai sa ta sa tan ta hle mai umm umm a ri ta hum hum e a hlauhawm e. Hlauhawm tak a ni ta. E khai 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 ka awmna hi a hnai ta mah mah in a lang a ni tak hle a e tih mai mai a ni ta lo ka rawn vaw hlup anga kan tawlh hnung deuh ang e. Umm tihian a a lang theih tho hi a sa mah mah tawh a ka en na atang kha chuan aw hei alh duai duai a hnuai lam atang chuanin a alh vung lutuk a beh chuan chuvangin a lu lam atanga khatia tih kual hmasak kha a thatna chu a ni ta a ni mai kan chhuah em lovang chu maw. Ri hum hum mai a chu ta chu a chu khat lampang pawh ri ta rum rum mai eng pawh ni sela umm kan hal hun hi a timing ang reng khawp mai a a darah pawh dar hnih thi tak thi thi that vang lai dar khat leh dar hnih inkar vel a ni a chu ta chu Lei kawng lei lam sial in changel kung lo kheh mawlh mawlh bawk a nasa tak a ni tia mai han hal chiah lo han hal chiah te lah hianin thi hi a tam sawt zel mai bawk si a thi hi a siam ve tlat mai a ni. Khat lampang chu khi kan hmu hlei thei tawh lo va ri vung vung mai a he ti lai deuh atang hian an en chhin teh ang khi alh dawn chauh a ni khi lampang chu mai. Kan inchhuah lo turin theih pa tawpin kan fimkhur a amaherawhchu thli avang te ah eng emaw chhawl thlawk a la vang te khanin a chhuah palh theih tlat tho a ih theih pa tawp erawh chuan kan fimkhur a ni. Lui lui mai a ah a eng emaw zawng taka ngaihtuah chuanin hetiang lo va eizawn dan te pawh hi thiam a ngaihtuah a ngaihtuah thei te pawhin an ngaihtuah hi chu a hun tawh a ni amaherawhchu thingtlang pa tan chuan hei hi tet te atanga an thiam thil an lo tah hriam tawh a ni a chuvangin an tan chuan thlak a har si a awi hlauhthawn awm lo e hei umm sawi chhawn zawm leh teh ang an tan chuanin han thlak na tur khawpa thiam thil a tam tawh loh avang khanin an tih leh ngei kha a ngai sia a nih loh chuanin chhungkua chawhmeh ah nupui fanau hlawk chawm te an ni ve hlawm si a chuvang chuanin heng hi dem ngawt hleih theih a ni lo a ti tawh su tih se lang mi hlawk mi chawbel an khar sak kha a ni ringawt mai bawk si a tih loh theih loh kha a nihna lai kha a awm a ni. Chutiang tur atan chuan umm hetiang te ram tana tha lova kan ramngaw kan hriat dur dur a kan hal leh a ih ramngaw a ui awm em em mai a ni amaherawh chu hetiang lak atanga kan him theih a kan inven theihna turin ah sorkar tha kan mamawh a ni awi maw aw. Thlang lam atang thei an chhuk thla leh deuh a alh duai duai mai a ka awmna hi a hla hle a ni a mahse sa tak a ni sa tak a sat dan chu pui tak a ni a alh duai duai mai khi i en zel teh ang. Ah Pu Roa khanin thlang lam atang hianin ti hian a rawn hal phei zel kha a ni a eh Nichina ka lak lohna lampang pangper kang kha a ni ve thung a hei hi ah sawi khi dang khan ram hi a ui awm a ni duai duai mai a na khatiang a ngawt tha hi kum engzat hnuah nge lo awm leh ang hriat ava ni hauh lo tawna. Umm hun a duh rei hle ang tih chu rin theih a tawna amaherawh chu sawi ang khan a loh theih si lova eizawnna a ni tlat mai hetianga ram park a hal a ti reng lo tur hianin umm eizawnna nghet Thingtlang thlengin kan nei a ngai a ni. Hetiang chuan kan Zoram hi a chhe mai ang. Chutiang tur atan chuan sawrkhar tha, ruahmanna tha kan nei a ngai a ni tih pawimawh thin khawp mai. Tun dinhmun ai chuan sawi tawh ang khan ti suh u han ti dawn ngawt ila mi chhungkua ril tamin kan hrek a ni ringawt dawn. Chuvang chuan a thlakna tur. A aia tha zawk nei ta ilang chuan Mizo pa hi mi thatchhia kan ni lo tih hi chiang a ni. Hetiang a zau an han vat a, a hahthlak a nia. Thing lian pui pui te mau hmun te an han kit duai duai a, chumi hnuah te hian an han hal leng a, an hal zuah a kang bang khi an fawm khawm ang a, an rem khawm ang a, an hal tha leng a chung chu mangkhawh an tih kha a ni. Lo kha ka dah a changel kha. Ka rawn vu mai ang a kai dawn chuan. Aw a pawi vak lo mahse thlai vel zu tun nan te in duh chuan aw. Khutah thlang lamah khuan.